Chhiatlang khua ina hei khawkhawm kum 50 tlin hriat rengna leh haw runpui a buatsaih ah hian Chhiatlang khua inti hmun hrang hrang awm te lo haw ngei ngei turin khawtlang hmingin sawm tak meuh meuh a che u. Kan hun tawng zinga khawkhawm a pawi ber mai Zoram hun. Chhiatlang khua chuan October ni 11 leh 12 ah hian khawkhawm kum 50 na pualin haw runpui programme ropui taka buatsaih a tum a. He hun hmang tur hian Chhiatlanga lo cheng tawh zawng zawng te lo haw khawm vek turin kan sawm cheu a ni.